Voktal ralte and the next Sunday is Mother's Day. The viewers do tak te min lo ngai ve chinem le. Min ngai ka share lo. Chu wang chuan in tan he video tlom tak mang hian la mang kalo le don ani. Tuna in mu lai vok lian chatheng thung tak mai hi. Kumsang ni som ni panga a ka zai hlo liaw lewa ka le ve te zinga mi pakhat khani in. Ai zol ma han vul thei chi zia jang kan ni si lo awangin le mun te om si lo awangin. Chip la ma thon phein ka chung te kan vul ti ra ti chuan tal alo hun ve te reng mai hei athi thun te hi awahan tui nai sor tak e. Ti chuan ka pa du tak nen chuan kan vok in chi som li paru ka rian chu kan han ser hem mai ni kha. Fa paduat fa pamal ni hi chuan sof kha thiang lo mo. Mangai na nen do yang min dom chin ma se kan lei pathian ten vok sa talangai an ti chuan kan tal mai kha chul chin si ani. Kan vok tal tur hi ka hel hol nge moni azan ma sa hian kamu thei hau lo maya. Zinga khowar ma thole si angai awang ba ka. Ai zol lam order veng sang ami ke je som ni chuan te reng kan tlan kwal pui vele bok nen a chau zong ka chau nop hle ani. Chutin ka lei pathian ten nang zong i chau e mai hei hi ka lo pe pon ve ang che an ti chang choin kami u inen chuanin do kan te a kan ve enjoyment ve sat ta. Chutin ngai te rui thei thil tel lo thing pui sen nen chau po hian lo enjoyment thei sat khop mai. Pathian ni lo in her chuakin ke ni Salvation Army ten ursun tak kan man chin pakhat le khoveli na angai poimo em mai nu te ni alo thleng le a. Pai lai si om zong po mangai na kutin min pom chin ti chang choi chungin ke ni u na po kan nu du tak Mother's Day chi bei cheber book turin kan ho phei ve le a. Tin ngai te kan khwa tia ka lo chhal ve pan lai nun hun zong ka lo man ve na. Ka mangai ka chen rual te le ka chung le khat te ne na kan lo dai dar to na te kan fan kwal le chuan lung hlui zong awan leng te chiang em. Amaro zong ke ni sing mi te chu ma kan so nang zelin kan kum te apun ve pheu ba ka ching nun dam chung ni kan chhiar ve chunga kan shin ve zel theinan puitlin na kong zo amalam kan pan a chu si thin ani a chong zong ka van chong thei chiang tak em amaro chu mi poisoi zong ka chong thei lo hi chu pathian mal som na ni hemifila te hian mana te chuan in football te po kan no khel ve to china amaro chu ka thiam te chiam lo yang tu na hian e zon na ka mang ta thlat lo hei feel si ra hian theiria kha lo tam khop mai ti chuan theiria te kan no le vela zoram hun sang hian theiria shi lo tam tak inom karing ani amaro chu ka dem shan lo che u ka sia tam tak hi in she don na in sia tam tak ka she don big lo chu wang chuan in dem ton thei kan ni lo ta ni chu khati zong khani le ri mai ro se kan thuan no chan don thlat